Genesis bung 18 na. Abrahama chu chhun ni lum lai taka puan in kawngka bula a thut laiin Lalpa chu Mamre sasaw kiangah te chuan a hnenah a rawn inlar a. Tin a han dak a, a en a, tin ngai te, a zawn lawkah chuan mi pathum an lo ding reng a. Tin, a hmuh veleh puan in kawngka ata chu anmahni lawm turin a va tlan a, lei siin chibai a buk a. Ka pu, mi khawngaih theih chuan khawngaih takin i chhiahhlawh hi mi kal pel lul suh ang che u. Tui tlem tal rawn la sela in ke te sil ula. Thing hnuaiah hian chawl teh rih u. Chhang tlem tal ka va la anga in thinlung ti harh ang che u. Chumi hnuah chuan in kal zel dawn nia. Chumi avanga in chhiahhlawh hnena lo kal hi in ni chawk anga a ti a. Tin anni chuan, I sawi ang chuan va ti rawh, an ti a. Tichuan Abrahama chu puan in chhungah Sari hnenah chuan a lut thuai a. Rang takin chhangphut dip tak teh khawng thum siam la, hmet la chhangperah te siam rawh, a ti a. Tin Abrahama chu bawngrual lamah a va tlan a, bawng no nalh tha zet hi a rawn la a, chhiahhlawh hnenah a pe a. Tin ani chuan a lo siam thuai thuai a, tin hnute tui khal te, hnute tui te, bawng no sa siam te chu a la a, an hmaah a va hlui ta a. Tin thing hnuaiah chuan an kiangah a ding reng a, anni chuan an ei ta a. Tin anni chuan a hnenah, I nupui sari khawiah nge a awm? an ti a. Tin ani chuan, Saw puan inah sawn, a ti a. Tin, ani chuan, Hun hi a lo thlen leh tikah chuan i hnenah ka lo kal leh ngei ngei ang a, tin ngai teh, i nupui Sari chuan fapa a nei ang, a ti a. Tin, a hnunga puan inkawngka bul atang chuan Sarin a lo hria a, Abrahama leh Sari chu upa tak tar tawh tak an ni a, hmeichhe dan pangai chu Sari chungah chuan a reh daih tawh a. Tichuan Sarin, Tar ka nih tawh hnu hian lawmna ka nei ang maw? Ka Lalpa lah a upa tawh bawk si a, tiin rilru in a nui a. Tin Lalpa chuan Abrahama hnenah, Engatinge Sarin kei tar hian fa ka hring em ang maw? tia a nui. Lalpa tan thil reng reng a harsa lutuk em ni? Hun ruata hun a lo thlen tikah chuan i hnenah ka lo kal leh ang a, tin Sari chuan fapa a nei ang, a ti a. Chutichuan Sari chuan, Ka nui lo, tiin a pha a, a hlau si a. Tin ani chuan, Awi loh loh tur i nuih ngei kha le, a ti a. Tin mite chu chuta ta chu an tho va, Sodom khaw lam chu an en a. Tin Abrahama chu anmahni thlah turin an hnenah a kal ve a. Tin Lalpa chuan ka thil tih tur hi Abrahama lakah hian ka zep ang em aw? Abrahama hi chi ropui leh thil ti thei tak a lo la ni ngei dawn a. Amahah chuan khawvela chitin an la thaw veng dawn si a. Lalpa kawng an zawh theih nan a hnua a fate leh a chhungte thil fel taka ti tur leh rorel anga ti tura thu a pek theihna turin ani chu ka ruat tawh si a. Chutichuan a chungchang thu a sawi a chu Lalpan Abrahama chunga a thlentir theihna turin a ti a. Tichuan Lalpa chuan Sodom leh Gomorra khaw au thawm chu a nasa in an sual nasa em em ngei mai. Tunah ka zuk kal anga an au thawm ka hnena lo thleng ang ngei hian an ti nge ti lo ka en anga an tih loh chuan ka hre mai ang a ti a. Tin mite chu chuta ta chu an hawi a, Sodom khaw lam chu an pan ta a. Abrahama erawh chu Lalpa hmaah chuan a la ding reng a. Tin Abrahama chuan a va hnaih a, Mi felte chu misualte zingah i ti boral ve dawn em ni? Khaw chhungah chuan mi fel sawmnga tal an awm mahna. A chhunga mi fel sawmnga awmte avang chuan khua chu zuah phah lovin i ti boral dawn em ni? Nang em chuan chutiang chuan mi felte chu misualte anga an awm ve na tura Mi felte chu misualte zinga tihhlum ve mai te chu i ti awm em si lo va, nang em chuan i ti awm em si lo. Lei chung zawng zawng roreltu chuan fel takin a ti dawn lawm ni, a ti a. Tin Lalpa chuan Sodom khaw chhungah chuan mi fel sawmnga pawh ka hmuh chuan anmahni avang chuan khaw pumpui chu ka zuah mai ang, a ti a. Tin, Abrahama chuan, Ngaite, kei vaivut leh meivap mai hian Lalpa chu ka be pawp ta sa che. Mi fel chu panga in sawmnga an tling lo a ni mahna. Panga a an tlin loh avangin khaw pumpui chu i ti boral dawn em ni? a ti a, a chhang a. Tin ani chuan, Chutah chuan 45 pawh ka hmuh chuan ka ti boral lovang, a ti a. Tin ani chuan amah chu a be leh zel a, Chutah chuan 40 chauh i hmu a ni mahna, a ti a. Tin ani chuan, 40 avang pawh chuan ka ti boral lo mai ang, a ti a. Tin ani chuan, Aw Lalpa chu thin ur suh ang che, ka han sawi leh teh ang. Chutah chuan 30 chauh i hmu ni mahna, a ti a. Tin ani chuan, Chutah chuan 30 pawh ka hmuh chuan ka ti boral lo mai ang, a ti a. Tin ani chuan, Ngai teh Lalpa chu ka be pawp ta sa che, chutah chuan 20 chauh i hmu ni mahna, a ti a. Tin ani chuan, 20 avang pawh chuan ka ti boral lovang, a ti a. Tin ani chuan, Aw, Lalpa chu thin ur suh ang che. Vui khat chauh chuan ka han sawi leh teh ang. Chutah chuan 10 chauh i hmu ni mahna, a ti a. Tin ani chuan, 10 avang pawh chuan ka ti boral lovang, a ti a. Tichuan Lalpa chu Abrahama nena an inbiak zawh ve leh chuan a kal ta a. Tin Abrahama chu ama awmna lamah a kir leh ta a.